Tualthahna, uirena, hleprukna, dawt sawina leh Pathian dan bawhchhiatna reng reng hi hremhmun tlakna sual a ni vek. Amaherawhchu, mitin tana chanchin tha lawmawm em em, Bible-a Krista chanchin tha chu hei hi a ni. Kraws lera Isua Krista thihna leh ni thum nia a thawh lehna kha sual lian ber titu tan pawh a tel a ni. Uire te, nawhchi zuar te, KS te, number four leh ruihhlo ngai te, rukru te, suam hmang te pawn Krista khawngaihna zarah sual ngaihdamna an chang thei. Mi thenkhat chuan, Ka lo sual rei tawh si a, ka sualna lah a lian si a, Pathian pawn min ngaidam thei dawn em ni? in ti mai thei. Lalei chuan, Mi fel takte lam tura lo kal ka ni lova, mi sualte lama sim tir tura lo kal ka ni zawk, a ti, Luka bunga chang 32. Thil sual ka tih te pawh hi sim ka duh, ka tum thin, mahse ka thei lo i ti mai thei. I theih loh vang tak khan alawm, Isua'n, Mi sualte lama sim tir tura lo kal ka ni zawk, a tih ni. Ka sim thei lo tih chhuan lam avang khan Isua nena inhlat tawlh tawlh tur khan Isua hnena ta tlan chhuah tum suh. A hnenah tlan lut zawk rawh. I theih loh zia i dinhmun dik tak kha hria la. Sim tirtu tur che Isua hnenah tlan lut mai rawh. Joana bungruk chang 37 ah Isua'n, Tu pawh ka hnena lo kal chu ka hnawt chhuak tawp lovang, a ti. Isua'n dawt a sawi ngai lo. Sual chi hrang hrang titu chuan a thil sual tih te chu Pathian dan bawhchhiatna sual a ni tih hria a. Sim tura Krista hnen pan a, Krista chu lal leh chhandamtu a ring chuan Krista thutiam angin sual ngaihdamna an chang tih Bible-ah hian vawi tam tak min hrilh a ni. Timothea thawn khat, bung khat, chang 15 leh 16 ah ti hian a sawi a ni. Krista Isua chu misualte chhandam turin khawvelah hian a lo kal tih hi a rinawmin a pawm tlak em em a ni. An zinga misual ber ka nih hi. Nimahsela, he mi avang hian a ni za ngaihna ka hmuh ni. Isua Krista chuan misual ber keimahah hian a dawh theih zia zawng zawng a lantir theih nan, tuna china chatuana nunna hmu tura amah la ring turte kawh hmuhna turin. Tualthahna leh thil sual dangte pawh lo ti tawh thin te chu Isua Kristan a ngaidam thei a ni tih a taka a lantir nan, tualthahna leh sual dangte pawh lo ti tawh thin, Saul a ni thin, Paul a lo ni ta chunga a khawngaihna a lantirna kha vawiina nang leh kei, tualthahna te, sualna chi hrang hrang te ti thin te hi Isua Kristan min ngaidam thei a ni tih A taka a lantirna a ni. Chuvangin chhuan lam tur dang a awm lo. Isua Krista hnen pan rawh. Kraws-a Isua thihna leh thihna hneha a thawh lehna kha nang leh kei atan pawh a ni. Chuvangin ka sim duh alawm, ka ring duh alawm, ka ti thei lo a tih kha chhuan lamah neih tawh suh. Isua Krista hnena tlan chhuah tum suh. A hnenah tlan lut zawk rawh. Isual te kha simi duh chuan sim tir theitu Isua Krista hnen pan rawh. Aw Lalpa, ka sim theih lo, i dan bawhchhiahin sual tam tak ka lo ti tawh thin. Tunah hian sim ka tum thin mahse ka thei lo. Kraws-a ka sual man bat zawng zawng min tlaksak avangin ka lawm e. Vawiinni thlenga i hnen pan thei tura min buatsaih avangin ka lawm e. Heng sual te, i duh loh zawng te hi ka tih leh dawn ai chuan i duh duhin min siam tha rawh, ka lal leh ka chhandamtu i ni, tiin Krista chu au la, a hnenah tlu rut rawh. Tu pawh ka hnena lo kal apiang chu ka hnawt chhuak tawp lo ang tih a thutiam a awm a ni. I sualte sim tura Isua hnen pana Isua Krista chu lal leh chhandamtua i pawm chuan, i sualna zawng zawngte chu a ngaidam ang che anga, a thu zawm theihna thinlung thar a pe ang che, chatuana nunna nen. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se.